Chu Pathian ina kan tana hmun a buatsaihna hmun chu hmangaihna hmun a nih chuan chu hmuna thleng tur te reh reh chu Pathian hmangaihtute ni vek dawn. A awmzia chu tun darkarah hian kan inchhungah he kohhranah hmangaihna kan lo nei hmasa dawn tihna a nih chu. Hmangaihna neih loh tan khi hmun khi kan thleng zo dawn lo. Keini hunah pawh khawvel mite chu khawvel takin an awm reng dawn. Keini chu kan inbuatsaih tlat tur a ni. Inbuatsaih tum loh te tan khawngaihna kawngkhar hi ni dawn. A hnai tawh lutuk a ni tih unautu ka sawi duh a ni. Amaherawh chu vawiina pawimawh em em mai kan sawi duh chu kan la thi dawn tih hi ni. Van kai tura mi piangthar inbuatsaih Krista thlang tlattu kan nih a ngai tihna a nih chu. He pa hianin nunhlui tam tak a nei ni. Chu ka testimony chu vawiin hian han share chu ka duh a. Kristian tha tak te ka hmu a, Kohhranah te kan inkhawm a, mi Pathian thu an sawi nan han tap hluam hluam a, engtin nge an nunah hei thlen theih le? Chutah chuan chak em em a ka tlan lai chu tlan liam ta nih chu a thlawin ka thlawk thla. Hei tak hi an rawn sawi a, ka thinlung a fer ta nih chu thim a awm hi ka ding tawh lo eng rawh van eng ropui tih an rawn sak lai khan hur hlawk hlawkin ka ding chhuak ta nih chu. Lali sawi awm lo ta se aw in hmain ka van ding dawn lo chiang tak em. Lali sawi en tlat lo ilang chuan aw in hmain Pathian chu chai ka van sawi dawn lo em. RV ah ka thlawk liamna hmunah khan thiin min chher maw ning a kei misual. Kal ngaihna hre lo, that ve duh, tha hlei thei si lo, ka nun min siang dam lo nih chu Pathian chu fakin awm rawh se. Awle vawiinah Pathian thuchah pawimawh em em mai kan ngaithla dawn a. Vawiina Pathian thuchah kan ngaihthlak tur thupui chu i inbuatsaih em? Tih ni tawp mai dawn a ni. Kan inbuatsaih em? Pathian rawngbâwl hi zawhin a awm dawn a, hmun hrang hrangah Pathian rawngbâwl nei a kal mek a ni. Chu Pathian rawngbâwl zo tur thalaite zingah chuan i tel ve dawn em? Kan inbuatsaih em tih hi vawiin hianin zawhna mahniah lo inzawt theuh ila chhanna lo inpe theuh turin kan zavai maiin kan han sawm a ni. I inbuatsaih em? Kan inbuatsaih em? Vawiin hian enge kan inbuatsaihna tur chu? Kan hma lawkah hian harsatna te, buaina te lo thleng dawn a, chumi lo hmachhawn tur atan chuan kan inbuatsaih em? Chu aia la pawimawh zawk chu Lal Isua Krista hi a vawi hnih nan a lo kal leh dawn a, chumi lo hmachhawn zo tur chuan kan inbuatsaih em? Philippi bungthum chang 20, Keini zawng van khua leh tui kan ni si a, van atanga min chhandamtu Lal Isua Krista lo kal tur chu nghakhlel takin kan thlir a ni, a ti. Keini zawng van khua leh tui kan ni a, van atanga min chhandamtu Lal Isua Krista chu nghakhlel taka lo hmuaktu ni tur chuan inbuatsaih te chauh in nghakhlel takin an hmuak dawn a ni. Inbuatsaih ve lo tan a nghahhlel awm lem dawn lo nih chu, marawh chu a lo thlen hunah chuan mang anna a ni ve thung dawn a ni. Chuvang chuan inbuatsaih chu a van pawimawh dawn em? Tichuan, Korinthon kan bung nih chang kuah, mit a hmuh ngai loh, beng a hriat ngai loh, mihring rilru a lut ngai lo, Pathianin amah hmangaihtute tana buatsaih apiang te chu tihziak ang khan a ti a ni. Mit a hmuh ngai loh, beng beng pawn a hriat ngai loh, Kristan amah hmangaihtute tan hmun duhawm em em mai min buatsaih sak a nih chu. He hmun chang tur hian kan inbuatsaih em? Inbuatsaih te chauhin he hmun hi an chang dawn a nih chu. Kan inbuatsaih em? Kan hma maiah hian harsatna chi hrang hrang kan tawk dawn a. Chu hunah chuanin eng nge pawimawh? A pawimawh ber chu tun hun hi pawimawh chu a nia. Tun darkarah hian tu zawk hi nge chibei buk? A nih chuan tu nge, tu thu nge i lo awi zawk? Tu duh danin nge i nun i hman thin tih kha han inchik ta ila. Krista hian kan tan hmun duhawm ber mai min buatsaih sak a, chu hmun thleng tur chuanin tuna inbuatsaih, tuna Krista rawngbâwl mek, tuna che chhuak te hian Pathianin kan tan hmun duhawm ber a siam hmun hi kan chang dawn a nih chu. Krista ropui rawh se. Tawite kan sawi duh sei lai lo kan lo thlen dan tur chungchangah hian hei ruahmanna kan siam a, nichina tluangte'n a sawi ang khan kan phur tlang a, Kei pawh ka phur em em a, marawh chu helai ka rawn thleng lo ṭhelh a ni. Harsatna hrang hrangin min tlak bawk a. Marawh chu nizan leh tukinah chiang em em a ka hriat chu helai ka rawn kal chhan tur hi Krista vang a ni a, Krista'n min rawn tir a ni tih ka ringhlel lo nih chu. Chuvang chuan vawiin hian Krista'n a thuchah a puang chhuak dawn a, lo dawngsawng turin ka sawm tak meuh meuh chu a ni. Tichuan, en zel ta ila thuziak hmasa zawlneina lo sawi a, vanram chanchin sawi nan mihring tawng te hi an tawk lo a ni ber e. Chutiang thil hmuh tir ka nih lai chuan mak tihna in ka khat a, a ropui zia leh mawi zia ka hmuh chuan ziak zawm thei lovin ka pen chu ka dah a. Aw, hmangaihna, hmangaihna mak tak chu tiin ka au chhuak ta hial a, a ti. Vanram ropui zia emaw, chhandamtu hmangaihna thuk zia emaw hi khawvel tawng hausa ber pawh hian a sawi fiah zo lo a ni, a ti nih chu tawp mai na. Zawlnei hianin. Chu Pathianin inlarna a hmuh tir lai chuan a ropui zia a hmuh khan ziak zawm thei lo khan a pen kha dah hial a ni chu. Chu hmun ropui zia a hmuh lai chuan hmangaihna kha hmu tawp mai a ni chu. Aw, hmangaihna, hmangaihna mak tak chu tiin ka au chhuak ta hial a ni, a ti a ni. Chuvang chuan vanram chu hmun nuam leh hmun hlimawm, hmun duhawm a ni a. A hmun a nawmna chu thuhran chu aia a la nawm leh zualna tur chu hmangaihna, inhmangaihna hmun tur a nihna tur tak khi a nawmna em em tur chu a ni ringawt dawn a ni. Chu Pathian ina kan tana hmun a buatsaihna hmun chu hmangaihna hmun a nih chuan chu hmuna thleng tur te re re chu Pathian hmangaihtute ni vek dawn. A awmzia chu tun darkarah hian kan inchhungah he kohhranah hmangaihna kan lo nei hmasa dawn tihna a nih chu. Hmangaihna nei lo tan khi hmun khi kan thleng zo dawn lo. Hmangaihna nei tur chuan in kan inbuatsaih a ngai. Inbuatsaih tur chuan Pathian thu Bible te kan ngeinat a ngai a, tawngtaina nen inhlanna nun kan nei a ngai tihna a nih chu. Awmzia chu van thleng tur te re re chu Pathian hmangaihtu ni fai vek dawn tihna a nih chu. Pathian hmangaihtu kan nih loh chuan khi hmun khi kan tan dahin awm mah se kan thleng zo ve dawn lo nih chu. Kan inbuatsaih a van ngai em ta rawh u. He khawvel chu lungngaihna ten a tlak buakna hmun a ni a, rilru na ngawih ngawih a kan awmna hmun, kan chahna hmun a ni. Kan veng, kan khua dik tak chu he khawvel hi a ni lo tih kha kan zir chhuak a nih chu, ka han zir chhuak a nih chu. Chunah, chuvang chuan he khawvelah hian inchhek ar bawm a, theihtawp a khawvel hmasawnna tur atana tlana hun tawh lo ni tih vawiin ka sawi duh a, vanah ro chhekkhawm tur kan ni. Amen. Vanah hian ro chhek khawm tawh tur zawk kan ni. He khawvel chu lungngaihna ten thla a zarna hmun a ni. Chuvang chuan kan pianna khua dik tak zawk chu Lalpan kan tan min buatsaih sak a. He khawvel mai ni lo, he khawvel atanga hmun duhawm berah Lalpan kan zavai mai min hruai lut, min hruai luh a tum a. Chu hmun chang tur chuan kan inbuatsaih vem le. He hmun chang tur hian vawiin a lo kal khawm te hi kan inbuatsaih vem le. Chumi inbuatsaih tur chuan theih tawpin Kristian amah thlang tur hian kan zavai mai hian min sawm a ni. Hei hi khawmpui sawlaia thalai khawmpui Thenzawla kan va hman kha ania. Helaiah hian thil tam tak ka ngaihtuah a, hei hi khawmpui kha a ni. Khing mipui zozai te khian en ta ila, heng ho zozai zingah hian kei chu ka inbuatsaih tur a ni. Ka inbuatsaih tlat tur a ni tih hi ka zir chhuak a nih chu, ka hawpui a nih chu berin a. Chiang em em mai chu Lalpana Kohhran te hi hrilhlawkna chiang takin min pe a, chu chu kan lo ngaihven a, kan lo zir emaw kan phak ang tawka kan lo inbuatsaih a nih phawt chuan Kristan kan tan hmun min buatsaih sak chang turin kan inbuatsaih tihna a nih chu. Kan la inbuatsaih thei lo a nih chuan engmai kan ngaihven lo tihna a ni. He Pathian thu Bible ngainatna pawh hi kan nei lo tihna a nih chu. Chu chu chiang em em mai chu zawlnei hian ral vengtu leh eng chhitu ni turin khawvelah hian a bik taka dah an ni a, khawvel boral mek hnena puan tur vaukhana nunung ber chu kawl tir an ni, a ti. Pathian tu atanga lo chhuak eng mak tak mai chuan anmahni hi a chhun a, khawvel boral mek chhanchhuah hna chu an ko ah ngha a ni. An chung zawnah chuan eng ropui tak van atanga thuchah urhsun ber mai vantirhkoh pakhatna, pahnihna, pathumna thuchah puan dana thu chu a eng kulh mai a. Hemi aia pawimawh zawk hna dang engmah awm thei lo va, hemi laka tai an rilru an pen an phal tur a ni lo bawk a rawn ti ni. Heta chiang em em mai chu rang ral vengtu, eng chhitu ni tura khawvela dah kan ni. Chuvang chuan kan velah hian boral mek te hnena vokhana nunung ber thuchah kawltute kan ni a, kan puang bawk tur a nih chu. Kristan a hmangaihna thuchah puang tur a nei zel. Chuvang chuan vokhana thuchah puang tur chuan Lalpan keini thian ho min hmang a, min thlang a nih chu. Pathian chu fakin awm rawh se. Chuvang chuan kan lo sawi thiam lo a nih pawn kan ngaihven tlat a nih chuan engkim mai hriat thiamna kan nei dawn a nih chu. Pathian ropui rawh se. Tichuanin kan kal zel ang. Mitin maiin kan pawm theuh mai chu kan rilrua chiang deuh mai a kan tuh vek mai chu Lal Isua Krista hi a lo kal leh dawn tih hi a ni. Chu chu kan hre vek. Amaherawh chu inbuatsaih tlat tu kan nih chuan kan tan mang anna tur a awm dawn lo. Kan inbuatsaih ve duh miah lo chuan kan tan thil thleng phut mang anna vawr tawp a ni dawn a nih chu. Nova hun lai pawh khan tui a let dawn tih chiang takin hrilh hriat an ni a. Chumi lo hmachhawn tur chuan theih tawpin Nova kha a inbuatsaih tlat a nih chu. Tui let lakah amah leh a chhungkua te chhandamin chhanhimin an awm a nih chu. Chuvang chuan khawvel mite chu a nihna tak chuan khawvel takin an awm reng dawn. Nova hun lai mite pawh kha a nihna tak chuan vokhanna nunung ber kha puan a nih lai khan khawvel takin an la awm tho tho a nih chu. Chuvang chuan Nova hun mite pawh khan an ngaihsak lo va, mahse Nova chu a inbuatsaih tlat a nih chu. Keini hunah pawh khawvel mite chu khawvel takin an awm reng dawn. Keini chu kan inbuatsaih tlat tur a ni. Chu chu kan zir chhuah ngei ngei ngai. Inbuatsaih tum lo te tan khawngaihna kawngkhar hi a ni dawn. A hnai tawh lutuk a ni tih unautu ka sawi duh a ni. Tichuan, keini pawh Krista lo kal tur hi Nova hun lai vokhana thuchah chiang taka puan a ni ang khan Krista lo kal tur pawh hi chiang takin kan hria a. A lo kal leh huna thil thleng tur zawng zawng pawh kan hre vek. Khawvel nun kalsana kan inbuatsaih nih phawt chuan mang anna tur a awm dawn lo nih chu. Tichuan, kei leh ka chhungte chhandamin an awm bawk dawn a nih chu van ropui em ta rawh u. Inbuatsaih chu a van pawimawh em? Keini ringtute kan lo pianna khua dik takah leh leh tura inbuatsaih turin Krista'n min sawm a. Kan inbuatsaih duh lo tlat a nih chuan kan ma thil lo thleng tur hi an na dawn a ni tih hi unaute u ka sawi mawlh mawlh duh a ni. He khawvel chu duhdah takin a kal a, a duh ang angin a kal zel dawn bawk a. Amaherawh chu keini chu kan lo inbuatsaih tlat a nih chuan engmah hi mang a na tur a awm dawn lo ni. Khawvel chu a nihna tak chuan khawvel takin a kal zel dawn. Khawvelah hian kan beisei lo leh kan rin loh lai hian harsatna mang a nei min la tlak buak vek dawn a ni. Krista thlangtu nih hi a hlut zia leh Krista thlangtu nih hi an hi hlawhthlak zia kan hre tulh tulh dawn a nih chu. Kan hma hian harsatna na men lovin min tlak buak dawn a, thih thut thut neih a lo thleng dawn a nih chu. Kan hma hian harsatna na men lo lo thleng tur atan hian kan inbuatsaih tlat hi a ngai a, a pawimawh ber chu Krista neitu kan ni em tih hi a ni. A nihna tak chuan Krista lo kal lehna tur atan hian nungdamte zingah kan tel lo pawh a ni maithei, amaherawh chu vawiina pawimawh em em mai kan sawi duh chu kan la thi dawn tih hi a ni. Engtik nia maw thlan khurah hianin zalin kan la awm ve dawn a ni. Chu kawng tinreng mai han thlir hian buaina harsatna hlir hlir vek a nih chu. Krista kan thlan a van pawimawh em ta rawh u. Krista kan thlang lo nih chuan Lal Isua Krista lo kal thlenga nungdamte zinga chhiar tel kan nih loh pawn kan la thi dawn a nih chu. He thlan khurah hian zalin kan la awm ve dawn. Chu hunah chuan thih thlengin rinawmin lo awm rawh u tichuan nunna lal lukhum ka pe ang che u ti a, thih thlenga rinawma awm kan nih a fan tul em? Tun darkarah pawh hian a nihna tak chuan he Divine hun kan hman chhung pawh hian kan dam reng dawn tih tunge sawi thei? AY hun pawh nang thleng zo lo hian hun kan hmang mai thei sin, kan hma hun hi kan hre lo re re. Tukinah pawh kum 25 mi Hulai Luangmual vengah khuan an thih thu rawn puang a ni. Chu chhiatna hlir hlir a nih rualin thihna hian kan chungah thla zar a ni. Chuti nih chuan tunlai huna thuchah pawimawh em em chu enge? Unaute u i sim tur a ni. Nun thara nuna hun tawh ni tih hi ni. Thuchah pawimawh em em chu engvang maw? Thi thut thei kan ni tlat. Thihna tam lutuk ringawt mai ni chu. Chuvang chuan nang pawh i la thi dawn a, kei pawh ka la thi dawn. Ani chuan kan nuna pawimawh ber chu eng nge ni ta? Van kai tura mi piang thar, inbuatsaih Krista thlang tlattu kan ni a ngai tihna a nih chu. A van pawimawh em ta rawh u. Chuti nih chuan i piang thar tawh em? Kan zavai mai hian kan piang thar tawh em? Chu van thleng tur chuanin inbuatsaih te chauh mi piang thar te chauh an thleng dawn a, i piang thar tawh em? Hei tawi tein kan zir tel dawn a ni. Kan zavai mai hian hmanah kan lo piang thar tawh mai thei, hmana mi tawngtaina kha i ring thei lo, hmana i pian tharna kha i ring thei lo nih chu. Zawlnei chuan tiang hian a lo sawi nih chu. Pathian mite chuan anmahni tur luitu thil engemaw an nghak reng a ni tih hmuh tir ka ni a, a ti. Che rawh se, anmahni ngei chu che chhuak rawh se, a ti nih chu. Kei pawh ka nunah hian harsatna hrang hrang in min tlak buak a, engtik ni emaw piantar hi chang dawna inhriatna tlat hi ka nei nih chu. Mahse zawlnei chuan Pathian mite chuan anmahni tur luitu thil engemaw an nghak reng a ni tih hmuh tir ka ni ti. Che rawh se, anmahni ngei chu che chhuak rawh se ti ni. Chuti nih chuan tun darkarah hian Pianthana chang tura kan chet chhuah a fan ngai em? Tun darkar atang ngei hian inhlanna nun kan nei a ngai nih chu. Khawvel kalsana Lal Isua Krista hmangaihna inchhum hmin kan ngai tihna a nih chu. A nihna tak chuan unaute u, sual lam hi maw chet chhuah vak a ngai lo. Sual sa piang kan nia. Marawh chu thil tha ti tur chuan chet chhuah ngai tlat. Krista thlang ve tur chuan kan fight ve ngai nih chu, kan chet chhuah ve ngai nih chu. Thil tha ti tura tawngtai, Bible chhiar, Pathian nena inhlana nung neih kan ngai tihna a nih chu. Chu thil tha ti tur chuan, pianthana chang tur chuan kan chet chhuah a ngai nih chu. Khawi kawng nge kan zawh dawn? Kawng hnih duhthlan tur kan nei, dinglam leh veilam. Dinglam thlang lova veilam kan thlan chang an tam an tam zia han ngaihtuah teh u. Dinglam thlang tawh tur hian vawiin hian Lal Isua'n kan zavai maiin min sawm a ni. Chu kawng chu thlang tur hian Vawiin hian lo ingaihtuah chiang turin ka duh che a ni. Piantharna te, siam thatna te, Harh tharna te hi engtik ni emaw lo thleng tura kan ngaih chhung chuan kan nunah danglamna engmah thil thleng a awm ngai lovang. Mahse maw unaute u, hei chiang deuhin ka sawi duh, tunah hian i nunah chu chu a lo thleng vek thei zawk, i che chhuak a nih phawt chuan. Tun darkarah hian Pathian tana inhlanna i lo nei a, thinlung taka Lalpa, he ka nun hlui sual atangin min chhan chhuak ve rawh, khawngaih takin min siam thar rawh tih thinlung lo pu la, inhlanna nung lo nei la, tun darkar atang hian danglamna a lo thleng ang. Pathian power hi chak lutuk a ni. Hei, hei hi tunge niin hria em? In hma lo ding hi ka nia. Tun hma chuan tlangval hmeltha ve tak kha ka nia. Tlangval hleitling zek zawk kha ka ni ve thin a nih chu. Tichuan khi khi ka rawn tar lan duh chhan chu han en vang vang ta ula, nunhlui sual nei hmel a pu hran vak bik lo tia lan dan chuan tlangval pangai ve tak tunah a nihna tak chuan hei Pathian khawngaihna zarah Pathianin a thuhrilh rawngbâwl hna te min han pe ve a. Nunhlui sual reng reng nei lo ang mai an lang ve nih chu Pathian ropui rawh se. Amaherawh chu he pa hianin nunhlui tam tak a nei ni chu ka testimony chu vawiin hian han share cheu ka duh a, Pathian ropui nan chu chu ngun deuha lo ngaithla turin ka sawm duh cheu a ni. Hei kei hi a nihna tak chuan zel rip ber atang ang mai hian nun ka hmang thin a ni. Kei hi a nihna tak chuan ka chhungril a chhung ber atangin tawi thei ang ber in rawn sawi tum ta ila. Tuna milem kan han en vang vang khian zel tang kan hmu a ni. Chu chu ka rawn inteh khin a nih chu. Kei hi zel rip tap chhunga tang ang mai hian nunhlui sualin a bawh buai thin ka ni. Adventist chhungkua atanga pianga sei lian ka ni a, Adventist tlangval ve mai thin ka ni tun hma chuan. Tichuan unau pali kan ni a, te beri hmeichhia a nia, tichuan a bak pathum mipa kan nia, mipa pathum zinga milai ka nih chu. Tichuan, kum naupang tein sual nun hi ka dai chho ve a, nu leh pa thu awi lo takin tiang chuan hun ka hmang ve thin a nih chu. A nihna tak chuan ka nun kha he khawvel thil kha ni tawp mai nih chu. Tichuan zu kan inho thin a, thiante nen hian khawvel mi tak kha ka ni ve ringawt mai a. Thian ho a Pathian thu kan han sawi ni khuah hian a nihna tak chuan Ka hnial dang vek, ka hnial thla vek zel, Pathian thu ka hre thei lutuk. Amaherawh chu ka nunah hian ei tur, in tur tuman an hmu lo nih chu. Adventist tlangval dazat ve mai kha ka ni, awmzia chuan. Tichuan chutiang ang chuan nun tawp tak neiin hun ka hmang thin a, kan in hi chawi nan, thawmhnaw inthlak zeuh nan, chu bak chuan ka hman awm ka hre lo, ka riak mang lo, ka riak chhuak a, chutiang ang tan chuan kan in chu ka hmang ve mai thin a nih chu. Tichuan hei ka pa hi ka tih hun lai khan, Ka pa hi mi piang tar tha em em a ni bik lova, party an inhmang nasa, mnf ah hian unit president a nia, kan in hi party inhmuhkhawmna hmun kha a ni ringawt mai a, an lam lui lui zel a, tiang chuanin chumi nun chu ka lo dai chho ve a nih chu. Tichuan tun thlengah marawh chu ka fak em em na chhan chu ka pa hi ka fak ve em em na chu khami hun lai atang tawh khan sualin pianthana nun kha chang bik lo mahse chawlhni a ngai pawimawh em em a, A pangai pawimawh thei lutuk tan thil atangin inkhawmna awm si lova seven day tlangah te tiang khan min inkhawm pawhin min kai dawr dawr ve thin a ni. Vawiin a inhma ka lo din theih chhan pawhin Pathianin ka pa kal tlein hna thawk a ni tih ka chiang em em a ni. Pathian ropui rawh se. Tunah hian min la dampui a, ka pa pawh hian tan hrilah Kohhran te a lo ding chho ve ta a, Kohhran ah hruaitu ber a rawn ni a, keini tiang khan dinhmun kan chang chho a, tunah chuan Kohhran ban niin Krista tan ke kan pen ho a, ka lawm em em a ni. Ka nunah hianin thil tam tak chi tha lo tak tak kha ka tet te atang hian chi tha lo tak tak hi a intuh ve nih chu. Tichuan nun ka nun hianin tui halna nei tih hi ka hre chhuak a, ka hre chiang ta. Kohhranah te inhman ka duh a, kohhran mi thian han neih ve te pawh ka duh thin a nih chu. Tichuan tan hrelah inkhawmna awm bawk si lova, Tichuan hmun dang dangah ka inkhawm kual ve thin a, lawina bik kha nei ve mai la, lawina bikah pawh ka inkhawm peih lo, a hlat thin si a, lirthei kan nei bawk si lo va. Tiang chuan hun ka hmang ve thin a nih chu. Tichuan inthlahrun hi na duh khawp mai a, kohhran te hian hei min melh bik deuh tlat ni a hriat hi kan nei thin a, chhan chu zakkep nei khan kan inkhawm a, thil eng emawni zu thei, ei mai thei, in mai thei kha khatiang dinhmun ve kha ka ni sia, inthlahrung chung chung khan ka inkhawm kual thin a ni. Kohhran mite lah khan min lo welcome a, min lo chu e kha kha then khan ah mi mawl tak tak ve khan lo ni ve hlawm si, min an lo tum bik bawk si lo a, mikhual reng reng khan hun ka hmang thin a ni chung kohhran hrang hrangah chuan. Tichuanin ka nun hian Lal Isua nena intawhna nung neih ve hi a duh tlat a nih chu, engtin nge ni ang zawhna ka nei nih chu, engtin nge Lal Isua nen hian intawhna nung hi ka neih ve thei ang, zungawl vei ve mai kha ka ni sia, zingkar atanga. Liam thla ve deuh reng tlai nih tawh phei chuan liam thla ngei ngei tur kha ka ni tawp. A mak lutuk, sum hi awm thei em em leh nghal a, thiante saw thei hi ka ni chiah leh nghal a, thiante min saw ngai lo, thiante saw thei khawpa sum leh paiah pawh hniang hnar. Chutiang khawpa Setana malsawmna dawng emaw tih mai tur khan ka awm thin a nih chu. Engtik lai pawh khan chutiang nun chu ka nei nih chu. Mahrawh chu ka nun khan mak ka tih em em thin chu. Kristian tha tak te ka hmu a, Kohhranah te kan inkhawm a, mi Pathian thu an sawiin an han tap hluam hluam a, an han zai, Pathian fakin an zai a, an han tap hluam hluam ka hmuh hian engtin nge an nunah hei hi thlen theih le? Mak ka ti lutuk hei. Ka nun kha ka en a, ka nun kha chu normal nun hi a buai tawp. Normal taka ka awm hian a buai tlat. Tuvang chuan ni deuh chhe hi a ngai. Hmarawh chu min Pathian hmangaihna ten an sawiin an ṭah sawi sawi khan engtin nge an nunah hei hi thlen theih? Chu chu ka zawhna a nih chu, engtin nge thlen theih? Lal Isua nena intawhna nung neih ve kha ka chak a nih chu. Tichuan ka nun ka en ṭhin a, tuna ka sawi ang khan a buai tlat a nih chu. Mahse ka nun chhungril bera awm ṭhin chiang em em ka hriat chu ṭhat ve duhna. Engtik nia maw heng heng ang sakhaw mi tha tak tak ang hi ka la awm ve dawn, hetiang ang nun hi ka la nei ve dawn, ka nun lui sual zawng zawng min bawitu hi ka la sim vek dawn a ni tih thinlung hi ka pu thin a nih chu, engtin nge chu chu a lo thlen thei ang? Tichuan Kohhranah mi fel tak tak Pathian hmangaihtu ka hmu thin a, engtik nia maw an ni ang saw ka la ni ve ang tih thinlung kha ka pu thin a nih chu. Tichuan tum khat chu ka chhuak a, ka thianpa pakhat hian in Chanmari mi khi ni mi hausa deuh mai, Chu chuanin, Lo kal rawh, zu ka saw ang che, a ti. Zu chu min saw a ni, mi nasawngin an in phak loh changkang em em kha min saw a nih chu. Tichuan kan han in dun a, kan kham lo ta a nih chu. Tichuan thil bar tel zeuh kha ka nei bawk a. Kan kham lo ta a, zu kha lam a ngai dawn. Chuan ka thianpa kha ke tin a sia, rui phur em em ka zuk lam ang ka ti a, kal liam thla ta a nih chu. Kawng ka kal thla, rui phur na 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 chu thian chhar kha ka nei thla, ka thian chhar kha ka phur thla tel a. Tichuan, zu hmun kan thleng thla ta a nih chu. Kan thleng thla ta, ruih sa tawh mah nak lai khan inbelh nghek a nih chu. Tichuan, zu kan zuk lam ta a, thian chhar thar nen chuan zu hmun ah chuan kan zuk thleng thla ta a nih chu. Tichuan, haw lo hun ta a, haw tura bike kan han ti nung ta chu. Khalaia ka rilru tun nuah ka hriat dan chuan bike tumah hian min um phak ka ring lo, bike tlan zawng zawng hi ka tlan chak ber ka ring, ka pel chho vek a ni khalai zana tlan zawng zawng kha. Tichuan kan hmaah hianin bawlhhlawh paihna kham sang tak mai hi a awm a, a hming kan sawi ang khumi RV ah khuan a sen chi len an tia, bawlhhlawh paihna kham sang tak mai hi a awm a nih chu, kawng a kual deuh a, tlem a ngil leh deuh dawn tih hian a bung deuh hmuk mai a, chutah chuan chak em em a kan tlan lai chu. A tlan liam ta nih chu a thlawin ka thlawk thla. Tichuan ka hriat leh dan chuan ka thianpa hi ka thianpa chhar thar a kha a lu hi a thler thla vek a hei tukhumah hian chuan taxi ah an phur chho nghal tih kha ka hria. Kei kha min bawi sawm tun awm vak lo niang ka tei ka tei a, ka hriat dan phei chuan ka bike kha kawngpui ka chhuak kha an ru bo maw ka tia. Ehe ka bike an ru chiang mai te ka tap a nih chu a za thlak khawp mai a lai hian phuan bawrh bawrh a chil khi kan phuan phuan bawrh bawrh chuan ka thian te chu ka lo phone ve ngei ni tur a ni ka thian te an rawn thleng thla ta tichuan ka tlakna awm vel khan zuk zawng a fit za chuang fe ah khan ka bike a chhe vek in an lo hmu a chuan kei kha min han en ta nih chu ka darah hian ten a lo inthai rang hlek hei Kan lo kan chat viau ta, kan han inthai rang hlek a, rang hlek ang hian pem che te mah ka nei lo nih chu. Kha thil thleng kha mak ka ti lutuk. Tun hnu ka sawi dan phei chuan tirhkoh pawl ang khan eng in min chhun thlu ve ka ti a. Tichuan beiseina ka neih kha ka ti mit miah lo a, ka phak ang tawkin Pathian ka au thin a, mak lutuk kha mi zan kan accident zana ka thinlung chhunga lo awm hi tun thlengin ka la sawi chhuak thei. Rilru buai leh mang anna hrang hrang ka tawk a, Kha rui buaina harsatna namen lo tawk chung khan zu ruihna hmunah ka kal a, rui em em a hun ka hman lai khan ka chhungril a fim a nih chu. Ka chhungril fim a tun thlenga ka la hriat chu engtik ni emaw chuan ka la harh thar ang. Hei ka la sim ve dawn a nih kha beiseina kha awm tlat lai hian. Tichuan thihna ngei ngei tur chu nun sual ber ka hman lai chuan Setana'n min lo thah ve phet ka lo tum sia. Mahse thihna ngei ngei tur thihna ko tlanga ka din lai pawh chuan Pathianin min lo chhan chhuak a nih chu. Pathian chu fakin awm rawh se. Tichuanin, ka nun tui halna chu zual ta em em mai a, ka thil chin tha lo zawng zawng chu sim kan tum ta alawm, an har an har dan chu hei hi mi tam tak chuan in lo experience ve tawh mai thei a, har tak hi ni ringawt mai ni. A mak lutuk mahse hei zu te thil dang hi ka sim mai thei Pathian khawngaihna zarah. Ka nuna thinthlak har ka ti em em mai chu zu leh hmuam kha a ni tlat mai a ni. An har dan chu hei kan in bulah hian field hi a awm a. Ka leng hi ka haw a, dar sawm velin ka haw tlangpui a. Dar sawm velah in ka thlen hmain field ah hian ka bawk khup a. Chuan ka zu ah ang ang kha ka dah a, ka cigarette kha ka pawt darh vek a, ka theh darh a. Tichuan thing thin ka tawngtai hnan thin a chu Lalpa, heng ho hian nangmah min hlat tir a, min hnaih tir thei lo, ka nun atangin min thin thlak sak ve rawh. Ka tawngtai hnan thin a nih chu. Tichuan in lampang ka ka pan thla ta, hlim em em in Pathian hnathawh kha ka beisei nih chu. Mahse darkar hnih lo liam, chakna kha rawn chhuak tan. Darkar thum a nih meuh chuan chak lutuk kha awm ngeiin a awm tawh lo, ka chhuak leh a, ka han zawng khawm a, ka zawm khawm a, ka pho ro a, ka hem ro leh a, chutiang reh reh chuan nun hun ka hmang thin a nih chu. Sim ka duh lutuk. Tichuan hei camp luh te, revival na te hi ka addict tawp, ka lut kual nasa lutuk a ni. Camp luh phei chu kan addict khawp mai a, tuma min tir luh hi ka ngai lo, ka lut ve tawp zel. Tichuan tum khat chu Sanghnih 18 kha ni tain ka hria, Vanapa Hall ah CD Crusade a awm an tia. Tah chuanin tuma hria lovin a rukin ka thleng ka kal ve nih chu lut ve da da mai a. Chutah chuan thusawi-tuin thu a rawn sawi a, ka thinlung a khawih khawp mai a. Tichuan a tawpah inhlanna a rawn siam ta a nih chu. Chu inhlanna hla ah chuan hei in rawn sa ta a nih chu. Ka thinlung sual bawlhhlawh hnu i temple ah chantir la. A chhungah hian aw chatuanin lo cheng ang che. Hei tak hi an rawn sawi a, ka thinlung a fer ta a nih chu. Thim a awm hi ka ning tawh. Lo eng rawh van eng ropui tih an rawn sak lai khan khur hlawk hlawkin ka ding chhuak ta a nih chu. Kei hi thim a awm chu ka nia. Thim a awm ning tawh em em mai hi ka ni tih ka inhre chhuak leh zual a, lo eng rawh van eng ropui. Zah pawh dawn lo khan khur hlawk hlawk chung khan vana pa hall ah a hma khan va inhlan a ngai sia, ka cigarette ah engkim mai kha ka va in surrender ta. Tichuanin khami hmunah khan inhlan a nung tak tak chu ka va nei ta a nih chu. Tichuanin hlim em em in in ka haw ta a. Marawh chu ka chakna kha a bo ngawt lo, a bo thei lo reng reng. A bo tawh dawn lo maw ka ti zawk. Mahse hei tun hnuah chuan chakna te a rim tui tihna zawng zawng a bo ta a. Tichuan rawngbawlna hmunah khan kal ve zel ka duh ta. Chakna kha lo bo si lo, han zuk leh zeuh chang chu ka la nei tho. Simna tak tak a thleng hlei thei lo ni chu kha inhlan a nung ka neih tawh hnu pawh khan. Tum khat chu hei Lunglengah Pu Duhte te hian revival an nei a, Tanhril chu Lungleng chu khu inhriang a hlat ve viau khu. Kar khat an nei a, langin zantin taxi tawng deuh mai hi ka nei chung hun lai chuan langin zantin ka zuk chhim ve thin a nih chu. Hei Pu Duhte hian Pu Duhte hian hla hruaitu ah te min lo chhawr a, tiang khan eng eng emawni rawngbawlna kawng kha min lo tih tir ve a ni. Ka lawm khawp mai mahse zak kep eng emawni zak kep nei deuh chung chuan mahni inthiam lohna inthlahrunna a awm. Kan haw a kawng lakah La zu chho hrang. Mahse, ka nihna ang ang nen khan Pathian hnung, ka nihna ang ang nen khan Krista kha ka pan ve tawp a nih chu. A mak lutuk. Tichuanin, tum khat leh chu khimi chhia tlangah khian, chhia tlangah khian Women Ministry, Serchhip Bial Women Ministry buatsaihin camp an buatsaih a, hei Pu Duhte hi Speaker an rawih leh tho chu a ni ta. Chutah chuanin, Tlangval mawi nen hian kan chho ni. Kan chho leh ta, chutah chuanin camper surin tan thil atangin ka chho leh vang vang a ni chu ka sawi ang khan camp luh ka edik tawp ka tih kha. Tichuan campers ni tura ka chho ta chu hei Pu Duhte hianin councellor turin min lo chhawr ta a ni chu ka rin loh leh ka beisei loh lutuk khan Pathian chu ropui rawh se. Hei tun hnu Pu Duhte a sawi dan phei chuan faka khan rawn chhoh tir tawh suh ninawm kha ang ting tha duh hlei thei lo buaithlak a lo ti ni awm tak a nia. A tha chhuak tak tak chuang lo ang a lo ti ve a ni, a ning ve tawh a ni. Camp kha ka lut kual nasa, min lo hre chiang ve tawh bawk a, a tha tak tak thei bik si lo va. Marawh chu kan thleng chho kha ka nun te, ka che zia engkim mai min lo thli thlai khan a tha chhuak zo dawn a ni tih thinlung a lo pu ve a, Pathian a thinlungah hna a lo thawk a. Councellor, midang te councellor tur leh testimony kha min han sawi tir ta a nih chu. Amah ka lutuk chu chu Sanghnih 20 kum kha a ni tawh ta. Sanghnih 20 kum a lo nia, chuan chu kan camp zawh atang chuan vawiin thleng mai hian rawng kan bawl ho ta. Chumi atang chuan Pathianin a thuhrilh rawng bawl hna min pe ve a, tichuan Mizo Conference in thuhrilh theihna license min pe ve bawk ta. Tiang hian rawng kan bawl ho chho ta. Pathianin a thuhrilh rawng bawl hna min pek angin thuhrilhna kawng a lo inhawng ve ta. Inzingah Pathian thuchah ka lo sawi thei ta nih chu. Pathian chu fakin awm rawh se. Chuvang chuan vawiin a uar thei ang bera kan sawi duh chu Pathian hnaih lang a nina hnaih ang che. I nun lui sual eng ang pawn nei rawh. A nihna tak chuan sualna ang ang nen khan Lali suap pan rawh. Thim hi, thim leh eng hi awm dun thei lo re re. Thim a awm chuan a eng, eng kha langsar lutuk. Chuvang chuan i nihna ang ang nen khan Lali suap pan la. Sual leh tha hi awm dun thei lo re re. Engtik lai khan nge khang meizial ka chakna te a bo hi ka sawi thei lo re re. Ka nun atang hian Pathian hian min hlih thlak sak chiang lutuk a nih chu. Pathian chu fakin awm rawh se. Chuvang chuan i nunah Pathian Pathian thlang tlat lang i sim theih loh sim theihna pe dawn che a ni. Kei pawh zu leh hmuam he em em, zu he em em, zu ngawl vei mai ve mai thin kha ka nia. Mahse engtik lai atang khan nge khang zu bawi ka tanna te, khang sual bawi ka tanna khur atanga Pathianin min chhan chhuah dan hi a ropui lutuk. Khang ka thil chahna zawng zawng ka min hlih thlak sak chiang lutuk a nih chu. Chuvang chuan ka nun atang hian Lalpan min thin thlak sak vek a ni. Nang pawh Krista lo thlang tlat la, i i nun a i buaina zawng zawng kha anin a chin fel sak dawn che a ni. Krista ropui rawh se. Awle, Krista thlang ve tlat a, sual buai kan tanna atanga min la chhuak a, kan tana sual khur thuk tak atang chuan Lalpan min hruai chhuak ngei ngei dawn tih vawiin hian uar thei ang berin ka sawi duh a ni. Engtik nia maw ka sim ve phawt ang tih thinlung i pu nih chuan nangmah danglamna a thleng ngai lo vang. Tunhma chuan tan thil atangin hmun hrang hrangah ka inkhawm kual thin a, chawlhni thawmhnaw kha ka nei tha lo thei sia, chawlhni thawmhnaw thar ka neih hunah ka inkhawm ve phawt ang. Bible te hi ka chhiar chhuah ve hunah ka inkhawm ve phawt ang. Ka nuna sual zawng zawng hi ka sim hunah ka inkhawm ve ang, ka tha ve phawt hunah Pathian rawn bawl hnai ka thawk ve ang ka lo ti thin. Mahse lo ni aw zawng lo mai, nihna sual ang ang nena pan tur kan nia, chu chu Lalpan hna lo thawk a, khang sual sual bawi atanga kan tanna zawng zawng kha min lo hlih thlak sak a lo ni. Chuvang chuan tunah hian Kristan min chhan chhuak a, thian fel tak tak leh rawngbawlpui tha tak tak mai min pe ta anih chu. Pathian ropui rawh se. Tichuan, nupa, hei nupui tha tak mai min pe a, rawngbawlpui theih tur, Krista rawng ka bawlpui theih tur, nupui fel tak mai min pe a, tichuan fanu duhawm tak mai Kristan min pe bawk a, tichuan chhungkaw duhawm em em mai min pe a. Tichuan testimony te hmun hrang hrangah Pathian thu hrilh rawngbâwl hna te kan thawk ve a, tichuan Bible study te kan pe ve vel a nih chu. A mak lutuk, ka nuna ka rin lo leh ka beisei lo thil hi Krista ka thlan atang hian ka nun zawng zawng hi a inthlak danglam a ni tih ka chiang em em a nih chu. Tichuan kan Bible study pekna atang te chuan min baptisma te an lo chang ve a, tichuan khi Hmun hrang hrangah Bible study kan pe baptisma ten lo chang ve nih chu. Tichuan naupangah te thuchah te kan sawi ve a, kawng hrang hrangin Pathianin min an hmang ve nih chu ka lawm em em mai a. Tichuan midang tan theih tawp chhuahin sermon te kan thlak a, Krista an lo hneih ngei ngei theihna tur atana thlarau veina te min an pe a, Krista hmangaihna chhum hmin ka lo ni ve ta nih chu. Pathian chu fakin awm rawh se. Nang pawh i nunah chu zawng zawng chu a thleng thei ni tih vawiin hian uar thei ang perin ka sawi duh a ni. Han ngaihtuah vang vang mah teh. Tunah khan a nihna tak chuan sim tur nei a lo kal hi kan tam viau ang. Sim tur nei tha vek kan ni. Chu chu sim i duh tak zet a nih chuan tun darkar atang hian i sim vek thei ni. Pathian power hi maw unau te aw chak lutuk. Kei pawh a hma chuan ka sim phawt anga ka lo ti thin. Mahse ka nihna sual ang ang nen Pathian chu ka pan ta a, a mak lutuk Pathian power han chak zia chu. Ka chakna a bo loh lai pawh khan ka kut in a ban thei tawh lo re re. Ka ka in a in in a zu thei tawh lo re re. Pathian hnathawh kha lo lang tlat a nih chu. Chuvang chuan nang pawh i sim lo nih chuan van hmun ropui i chang ve dawn lo. I inbuatsaih ngai, inbuatsaih theih tur chuan theihtawp a inhlan a nun i nei ngai. Chu chu tun darkarah hian i nunah lo thleng vek thei a ni. Chuvang chuan a nihna tak chuan kei ngei pawh hi khatiang ang tak khan Pathian chu ka lo zawng ve a ni. Zawng lo ni ta ila vawiin an inhmain ka ding dawn lo tih ka hre chiang lutuk. Tang miah lo hi Pathian in a pui thei lo. Tang miah lo hi Pathian in a pui thei lo. Kan tan ve ngai a, tang pui tlak chauh hi Pathian in puih a duh a ni. Hei hi en ta ila Lal Isua kawng a rawn kal a nih chu. Kawng a rawn kal lai hianin pian tir ata mitdel a lo awm a nih chu. Zirtirte khanin he mitdel hi a chhungten thil sual an tih vang nge amah vang amah hian thil sual a tih vang tiin zawhna an siam a nih chu. He mi hian thil a ti sual lo. A chhungte pawn thil an ti sual lo. Pathian ropuina tur a nih hi a ti a nih chu. Hmangaih em em a, khawngaih em em a, tichuan he mi del hnenah hian tiang hian chhandamtu chuan a sawi ta a nih chu. Kei hi khawvel entu ka ni, tih dam i duh em? a ti ta a nih chu. Tichuan Lal Isua chuanin a kutin chil chilin a kutah chir a zuk la ta, a mitah chuan a hnawih sak ta a nih chu. A nihna tak chuan Lal Isua hian he mitdel hi a kawk dam thei a, tun darkarah hian lo dam rawh tiin a tawngkam chhe te vang pawn a dam nghal thei. Marawh chu Lal Isua'n tih tur a pe tlat. A tih tur pek chu eng maw? Silawm dilah zuk sil fai rawh tih kha a nih chu. Hei hian Lalpa min ti dam mai la tih khan a phun chiar lo re re. Mitdel si khan a inham thla ve ta a nih chu. A inham buai thla ve viau ang. Hetia kan en ang ngawt hi ni lo ang, a takah chuan mitdel khan i Silawm dil zuk ban thla tur chuan tian a inzuk in ban thla ve viau ang mitdel khan. Mahse Pathian thupek, Lal Isua thupek a ni tlat. Keini pawh han ngaihtuah vang vang mah teh u, tun darkarah hian khawih danglam tak tak, tih danglam tak tak kan duh nih chuan kan chet chhuah ve ngai. Krista pana Pathian tihdamna chang tak tak tura theih tawpa kan inhlan ve ngai nih chu. Tichuanin, Silawm dilah chuan zuk in silfai ta nih chu mit chu. An silfai ta rinna nen a chhuk a, Pathian thupek ang tak chuan Silawm dilah chuan a zuk in silfai ta nih chu enge lo thleng ta. A nunah danglamna a lo thleng a, damna tak tak a chang ta nih chu. A mit in khua a lo hmu ta a, a hmel a la hmuh ngai reng reng lo kha a hmu ve ta nih chu. Pathian ropui rawh se. Ngaihtuah teh u, tunah hian thlarau mit naute a vah rawnah chuan kan hmel dik tak hi kan la hmu ve dawn. Kan nunah hian min khuhtu vap hi a tam lutuk a, chumi chu kan ini hian kan chhem kiang thei lo, Pathian hnathawh ngai. Pathian hnathawh lo thleng tur chuan kan che chhuah ve ngai a, Krista hian che chhuak, tanpui ngai, tanpuina beisei ngawih ngawih a rum thin te hi tanpui a chak lutuk a nih chu. Khi Medel pawh khi Lal Isua'n Lal Isua tihdamna a chang a, tichuan Lal Isua thupek ang tak chuan a tih theih tawk a ti ve damna a chang a nih chu. Chuvang chuan keini pawh vawiin hian Krista tihdamna chang tak tak tura kan pen chhuah a, kan inbuatsaih a, kan chet chhuah hi a ngai a ni. Krista min hmangaihna hi a thuk lutuk a, chu hmangaihna chu hmangaihna vek a chhang let tur hian kan zavai mai hian min sawm a ni. A nihna tak chuan tuna kan nun ang ang hian kan danglam thei dawn lo. Danglamna min petu Lal Isua hi kan pan ve ngai a ni. Danglamna min pe theitu Lal Isua chuan kan inchhandam thei lo va, kan danglam thei lo a ni. A mak lutuk ka nun pawh kha sim ka tum a, an har an har zia hretu ka ni. Har tak hi ni ringawt mai a ni. Mara chu Pathian hnathawh ka lo nghak a, Pathian che turin kei kha a dawhthleng kha ka lo inhawng a, theihtawpin kan fight na atang khan Lal Isua'n ka nuna sual zawng zawng min hlih kian sak a, thuhriltu, amah hmangaihtu, midangte hmangaihtu ni tura fuihtu ni turin min buatsaih ta a nih chu. Pathian chu fakin awm rawh se. Chuvang chuan kan zavai mai hian Lal Isua'n a lam kan hawi a, Amah hmangaihna a chhandamna thu pawimawh em em puang tur hian amah hmangaih turin kan zavai mai hian vawiin hian unaute u min sawm a nih chu. He Lal Isua Krista hi en vang vang ta ula, sualna reng reng nei lo khan kan tan kawng tin renga a taksa damlai reng awm lo, hliam thi hnuang tuarin Lal Isuain kan tan a lo inhlan tawh asin. An ngaihtuah teh u. Kei pawh ka ngaihtuah thin a, he Lal Isua min rawn chhandam na hi min chhandam tih ka pawm, ka en thin, film pawn kan en thin, a awmzia ka hrethiam ngai lo. He Lal Isua min hmangaihna thuk tak hi hrethiam tur hian kan za fai mai in Kristan min sawm a ni. Chuvang chuan unau te han ngaihtuah vang vang teh u nunah khan enge danglam na tur awm, enge sual sim tur i neih, sual kalsan tur enge i neih, zu leh hmuam ti thin kan awm em, zu la in thin te kan awm em? Chu chu sim tum mah te i thei lo vang. Mahse min sim tir theitu Lal Isua kan nei nih chu. Krista hming fakin awm rawh se. A ni i en phawt chuan amah hian danglamna, a ni kal tlang hian danglamna in a lo thleng dawn a nih chu. Lal Isua i awm lo ta se aw in hma in ka van ding dawn lo chiang tak em. Lal Isua i en tlat lo ilang chuan aw in hma in Pathian thu chai ka van sawi dawn lo em. RV ah ka thlawk liamna hmunah khan thiin min chher emaw a ning a. Unaute u, Lal Isua that zia chu kei misual kal ngaihna hre lo, that ve duh tha hlei thei si lo ka nun min siang dam lo nih chu Pathian chu fakin awm rawh se. Nangni pawh unaute u chiang taka ka sawi duh chu Krista i en phawt chuan anin a khawih danglam vek dawn che a ni. Hei hian kan tuar ai, kan rilru natna zawng zawng, kan thlemna tuar tur zawng zawng leh tawh tur zawng zawng e lo tawk ve vek tawh a, beidawnna tak tak a lo tang a, depression dik tak lo neitu a ni tawh a, kawng engkima kan harsatna tawh zawng zawng i min hriatthiampui a, a lo dai ve vek tawh a nih chu. Chuvang chuan amah i en tlat rawh. I en phawt chuan amah in danglamna awm ngei ngei dawn unau te u. Hei uar thei ang berin ka sawi duh a ni. Chuvang chuan vawiin hian Isu, Lal Isua hi kan rawn bel ve dawn em? Isu, ka rawn bel che tiin kan thinlung kan siam thar ve dawn em? Vawiinah hian Isua i lo thlang tlat la, vawiin atang hian nun thar nei turin Isu ka rawn bel che i ti ve thei dawn em? Zan khat chu ka muhil thei hlei thei lo va, Thlarau Thianghlim in min rawn pawl a nih chu. Zing dar hnih vel hi ri tawhin ka hria. Ka muhil hlei thei lo. Tichuan, Pathian thu ka thinlungah lo thleng nasa a, ka hmaah hian fiahna hrang hrang paltlang tur a awm a ni tih ka hria a ni. Fiahna hrang hrang mai paltlang tur a awm a. Khang Zubawi, a zung leh hmuam bawi tang ka nihna atang khan a nihna tak chuan keimah-in ka inchhan chhuak thei lo, ka danglam thei lo, chakna reng reng ka nei lo nih chu. Tichuan ngui chang ni, choh chang ni te khan ka hring nun, ka thinlung zawng zawng min tibuai, keimah-in kal ngaihna ka hre lo a ni. Tichuan, Pathian thu te ka hre ve thin a, Pathian thu chu eng ang pawn hre hriain midangte hnial dang eng ang thin mai la, ka nunah ei tur, hmuh tur an hmu bawk si lo. Chu sual avang chuan Pathian hnenah tawngtai ngam lova hun ka hman chang kha a van tam em? Pathian phatsantu, Krista phatsantu mai hi ka ni thin a nih chu. Tichuan, kan ngaihtuah vang vang a, tun hnuah phei chuan nupui fanau te kan nei ve tawh a. Khang nun zawng zawng ka ngaihtuah khan Lalpa, Ka hring nun kawng zawh mek ah hian engtia nge hun ka hman ang? Ka dam lai nun kawng khuar ah hian keimah chuan kal ngaihna ka hre lo ni. Thlamuantu Thlarau Thianghlim min pe rawh khawngaih takin. He Thlamuantu Thlarau Thianghlim tel lo chuan kal ngaihna ka hre lo ni. Thlarau Thianghlim min rawn bawl a, chutah chuan ka nun a chiang em em mai chu min rawn hrilh ta nih chu. Mahse, Isu. Ka rawn bel che. Ka nun ruak hi min chhawk ang che. Chuta chiang em em a ka lo hriat thiam ngai lo ka hriat thiam ta chu misual tana Calvary Cross a min rawn a rawn inhlanna hian kei beidawng beiseina reng reng nei tawh lo i beiseina thar min pe ka lo lawm ta nih chu Pathian chu fakin awm rawh se. Tichuan hla thum angin Pathian min rawn pawl ta ka ziak chhuak a, tichuan hei kan zingah tlangval Tluangte a awm a, Tluangtei ka va thawn vang vang a, Thlarau a inpum khat na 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 chu a thluk mawi em em in a rawn siam ta a ni. Pathian ropui nan Tluangtea'n rawn sa sel a, tichuan thinlung takin kan lo inhlan theuh dawn nia. Mahse Isu ka rawn bel che. Ka nun ruak hi min chawk ang che. Mi sual tan aiin hlan na hian beiseina thar min pe ka lawm thin. Fiahna tin reng pal tlang tur hian chakna.